ole ma bia ka thon thu da khom channel lo ngai thla thin tu te in zawa in chi bai le vek ule THANSEII TUPA FAHRAH PHUBALAKNA bungli na ziak tu Lalrinhlui pa chal huai mutui lai chu zun chuakin akai har hlol maya peilo zeta tho chuak tai na pon lama zun zung turin a chuak suita azung zo chu in chunga lu le tamai lo chuan a han hoi kuala chuta khodai lampana tu emo chak tak maya apen thlapok mok chu fialo ruain a mutamai le makti taka en zui wangin tunge ani riata chak tariau mai man mo takin in chunga chuan a lut le a engemaw thula ti in apa ko tlam choron lek chuakin khodai lampan chuan aliam zui ve ta ngala tuna chuan khofing po a chat tep ta chal huai tero aram lampanin anla in zui rungat ngat thunga ami zui pa in ram china riat ziale khan omna lai a beldan em mai chu makati pialama angai sang rulek lek zokani nakin dewa chuan khua po awar chiang to in ami zui pa po chu chiang takin a mu thei to ma se a mel takero ala mu thei chuang lo thui vak lo han zui le nu chuan chu pa po chu a chaw ve ta dewani ange ami put lai chu ngatin a chol ve ta nge a chu ta zong chal huai point chu pa mel chu chiang takin a mu thei ta a minga hrelowa ama po chu a hek lo ma se a mu nu ni tlatin a hre thung loisi a han ngai tua wang nu chuan a hre chuak ta makero ati ran lem lo chu pa chu sur bung lal fa paron sui tu te zinga mi ngei kha alo ni reng mai le tin ami put po chu an lal fa nu ngai suan kimi alo ni reng maya chal huai chuan angai na a hre lo mai po ni lovin thil om dan chu a hre thiam mang der lo mai engwanga an lal fa nu choron ru chuak te ngot nge mo ani le chu zong nakina kala hre tho don alom ti ril ru chungin an lal fa nu chan chua dan tur chu angai tua ta soka ma se chu ti lai chuan thomaron om tatlat mai le chu vele chal huai mi zui ru pa chu a tho thara lal fa nu chu ne so se ta han pukang nolin an chak tlang lampan chuan akal pui ta dor maya chal huai po chuan zui ve ngal mai han tuma ma se thom chu aron nai tak em awangin a che chang ngam mai si lo thingkung phena chuan bi ru in alo ngak tangot mai ni reilo te a surbung lal fa pale ama zui tu te chu an ron lang ve ngal thuaya in do tur ang main an ron thok ri ple mai nge a chal huai chuan aril ru te chuan min ron run an tum tange yani hile an ron thok ri phian mai sia kan ne ngut angema chu o ti in angai tu rawa surbung lal fa paten an ron kalpel nu chuan ain ngai tu buai ta khera mai an lal fa nu chu chan chuang nge du boxi le lama an khua chu ralin an run don ti a rebok ne ain ngai tu na satamai ma se a to pa ero song an lal fa nu chu thei hilin an kholam pan chuan achak thei ang berin alet le tawang wanga akal chak par boka kho chunga dailu le meu chuan thingphur hon hun vel emo chau alani ome khomi pui tero an lo buai kher mai achan po an lal fanu omna chin an khiat lo awangin an lo in zong buai hle mai lo nia mi then khatin ram lama tanga man mo mel tak mai chal hueron kir le lam chu an lo muwa rin hlel na mitin an lo thlir lo thei lo ne chal huayan an ina thlen rual che chuan ama hek na thu po in lal benga thleng zui ve ngal sata reilo te a chal huai te in lampan chuan tlangwal engemaw zathi ral thuam fam kim nen an ron kal ngal mai renga chuti lai chuan chal huai chuan apa hne na athil mu le riat ang te chu alo hril ve mek boka lian do thang chuan muang chan na chi po ani to lo chu lal hne na thil om zia kan hril thuai ngai ani a han tia ma se chuti lai chuan pon lama tangin tlangwal ho chuan chal huai chu an ron aw tatlat mai le an por hlom hle mai le ngala
thilom zia riat tumin lian do thang chu pon lama wa chuakin reilo te a aron lut le ngal thuaya chal huai hne na chuan lalfanu rubo tua an pu che ani om chumo tun tum chu kan lalpa po I chunga athin ur khera ni oma lal ina kan kalhuna po I tong phim khur hle ang che aron tilun kal mol mola chu zong chal huai ngai dan ani lo kher mai apa hne na chuan ai nge mo an riata dot hlir mai min han pu thak zen mai chu le ti in tlangwal ho chu ma chona tum tamai ma se apa chuan lo dan pa in chala tun hi at huai hun ani love pon lama son silai keng tam takan oma whatsapp chari tumte ani ngat zong in eng kho soi set lovin an lo ka phlum kal du mayang che in beng daila ril ru film tak putum ram ro a hantia chu ti lai chuan pon lama tlangwal ho thom chu ana sot kher mai chal huai chu an ron lu chil du mayang ti hlavin lian do thang chu pon lama awa chuaka tlangwal ho hne na chuan ka fa pa hi keima nge in lal in lama ka hruai chho dona kut lo thak in tumte ani zong in keima hi min ma chon ma sak photanga yang a hantia tlangwal ho po chu an ngoi ngal duak mai pasal tha lian do thang meu hi chu an hlavin an zaru em reng ani ti chuan chal huai te pa fa chu lal in lampan chuan an in sui chhota an hnung dewa tlangwal ho chuan ral thuam nen an sui ve poka chu tiang chuan lal in thleng chuan an in chom chhota chal huai te pa fa lal in chuang an lut fel chi atia chuan lal thang tin lian chuan kol nam nen chal huai chu aron pan nai ngal ruaka thin rim okhur dar chung hian nang mi sual pa khoya nge ka fanu ida soi thuai ro ti in alo vin khal tuara chal huan a chan ma chuan lian do thang zok churan tong chuak ma sa in zai dam o tak ma se palzam mai theilo tur si hian an lalpa hne na chuan lalpa in sum ram te khai ka fa pa hi athiam lo ngei ti ifia thei phot chuan iti in iti donia ma se fin fiana engma om lo le ka fa pa in athiam thu tak ngial po a soi ve ma hetia do ta in pule ringot thin hi chu ka ngai dan ani to bik love ka fa pa hi tu emo chuan a phiaru ngei ti ka ria ama chu kala khe chuak khopang a hantia lalpa chuan a ma pasal thading chu a han mel vunga voi tam tak a khwale tuite chan na na ma ni lu zuara lo thok chuak to thin a ming that na le alo in ka ve na ber chu lian do thang hi ani miau mai sia tuana po surbung pasal tha te la ka ama chuan ber tur le ain nga na nei chun chu lian do thang bok hi ani ti lung oi lo hun ani tlat si lo chu ta lalpa chuan muang changa a kol nam chu han lek ruain lian do thang hne na chuan soi du in em ni a han ti zoi supa lian do thang chuan lalpa ifanu rubo tu hi tu dang ni lovin mani loka kan lo mi khwal surbung lalfa patnung ron zoi tu te zinga mi ngei kha ni e ni zan khan ifanu chu aron ru chuaka ka fa pa hian van nei thak tak main khuan chua san tur chu alo muhlawa azui ruta ani a hantia lal in chung chu theme ang main are ngal duka lian do thang thu soi chu makan ti in an oilo lek zok hialani e lal thang tin lian a meu poin a pasal tha thu soi churin harsa ati zia a mela chuan alang chuak hiala eng tin nge ama in chung nge atangin a fanu chu an ron ru chua theite lulang ni a fanu in alo rem ti ve te ani ngot lo chuan lian do thang chuan a thu soi lai chu han soi chun zom le in lalpa ka fa pa hian lal fanu chu chan chu atum mek lain thil danga ron thleng tatlat maya ti in a han chol deta lalpa chuan eng thil mo lo thlenga soi zung ta che a lo ti vin hlur maya a do theilo sot kherra mai chuta lian do thang chuan muang fan rai mai hian lalpa tuna hian surbung lalfa pale an pasal tha te chu kan khorun turin an ron ati lai mek chuan tlangwal pakhat hi tholop hlop chungin lal in chunga chuan aron tlan lut roka
lal in chunga lo om te chuan mak ti zet mai hian an lo thlir thap mai chu tlangwal chuan ha awanga la tholop hlop chung chuan lalpa tuna hian surbung lal fapa te chu kan kholam panin an ron kal me kani an tam hle maya min ron be an tum ngei ni in alang pasal tha za khupan chanchin hril tur chain min ron tir ani e a ron ti tamai an thu hiat chuan a thong hlom kher ramaya tu ma tong zai chat thei om lovin an ngoi thap mai hloma nakina chuan lian do thang choron tong chuakin an lalpa hne na chuan lalpa min hrethiam la heta om reng thei kani love surbung lalfa pa te ma chon tur chuan ka kalange nu naw lamero an thei angin mun him lama lo in sa seng sela atha in karing a hantia chu vele chal huai po chuan kapa kei point karon sui ve ang che kan lal tan hian thei to pin ka beidon ani a lo ti ve nga la fata lalpa chuan lian do thang te pa fa chu a han en fanga a ril ru chu a in thiam lo ru khermai mang an to pa in nga na le arin ngam om chun chu lian do thang bok hi ani le thin sia chuta o tham chal mai hian ole in kal theyang a han ti seta chal huai chu han enin apoi hle mai thil kalo hresual palani e ti in thupa han soya chal huai chuan e khai lalpa i thiam lo om love ril runuam tak khan om ro khai alo ti ve thunga thu tam soi lovin apa nen chuan an chuang sui ta thuaya lalpa chuan an lan thei chung chu a thlir sui vunga lian do thang le chal huai te chu an in lama kalma sale potin silai le kol nam chu an la ko chua lampana an kalpa chuan lian do thang chuan chal huai hne na chuan chala kan malam huna enge lo thleng don kan khrelova van doi thak taka kalo thita ani zongin in ram lama ikir le don nia kan mi te zinga hian nangma hotu tam takan om ti ka hria e heta i om reng chuan engtika emo an kuta ilathimayang chuai chuan in ram lama kir le turin ka du che ani a hantia chal huai po chuan engtika emo chuan kan ram lama ka chipui te kianga ngei khosa turin ka kir leang ma se tuna ni lovin engtika emo aniang lo ti in an ngoi dun tarau orawa hetia lian do thang te pa fa in kul om na laman pan mek la hian kho chung mi pui te ro an thei angin an lo in sa seng ve mek boka engtia om tur nge ti po hrethiam lova boy phili fe po an tam kheramai atam zok churam hnuai lama an in sa senga then khat chu pu ka ache pin an in ek benga tlangwal then khat chu surbung pasal tha te lo ma chon zuam lovin an in sa seng ve poka ma se chung ho chu lian che wale athurol pui te an ni deuh bera an hlau wang lam ai ma in chal huai an huan wang ani ma zok ome thian te ral bei tura an tho chuala ya chutia mani sahim na song ang zia zanga an han in sa seng ta dai mai chu lo dem tok po an om nual renga ma se lian che wa te chuan enga an ngai du chuang lo lian do thang te chuan pasal tha za khupa te chu an fin ta thuaya an lo tlem rem rom khermai mi som thum vel chau emo hi an lo nia silai keng phei chu sombor vel le kan ni pasal tha za khup chuan lian do thang te pa fa han mu chuan zalo ti rian set mai hian a han then lui saka chuta othu por le cher chuai mai hian in pa fa chau hian em ni lalpa in aron tir cheu khoya nge midang an omzo tak alot I churu chura lian do thang chuan kan hnunga minron suyan yang chu kati mai sin alot I sam eta chu ti lai chuan tlangwa le pa ho then khat mi som thum bor vel tu hi an ron thlen bel ve poka alo thleng thar te zinga tlangwal pakhat ngun uk chuan lian cheu le athian te chuan min phat san ta ani kha mi pa emo an ni kalo ti ve thina ma se mei chia anglek an lo ni zoke aron ti ngal bora pasal tha za khup chuan ain soi thei ve nen chuan le alo va doi zep le si ve mole alo ti hul haka lian do thang ero chuan mi doi zep tam tak ai chuan mi huai sen som lek po ka thamon pui zoke
nau te u lau reng suang cheu kula hian tran kan kho tlatanga min pal tlang thei bi khau lawang ti in tlang wal ho chu alo tong thamuan ve thunga ti chuan pasal tha zakhup nen chuan tlang wal ho chu an omna tur an han ko mu zung sunga chal huai po chuan a hlom ber na lai chu tran mun rem na na thlangin a silai chu a han tuai hau hawa surbung lalfa pale a hote mi sa chuang set mai chuan lung tian pasal tha te chevel chu an lo mu mai bi khau lo mai an ni po chuan rang tak main tran munan siam zui ve ngala chuk zong le chho zong chuan an in ep ta ut mai le heti la hian pu thim le rim chezet maya hian nula pakhat hi alo let bal maya chu nula chu lung tian lal fanu nei son kim ni in ama rubo tu po chu tu dang ni lovin surbung pasal tha thang ki pa alo ni reng mai khatia lal fa pa an ina tanga a ho nu khan thang ki pa kha ain ngai tu boi hle mai khania an lal fa pa in ngai son ki ma du ziala a hai silo an in dawani vai chuan ngai suan kim chu an lal fa patan be seingam chi rual ani to don silava chumi ma nge lal fanu chu engtine motaka ti nga in a ria a to pa song lal fanu chu ru bo mai thaberin a hreta ti chuan lungtian khuwa kalin ngai suan kim zan mulai chu lal in chunga tangin avaru chuaka ma se chal huayan azui ru ani ti ero a re hau lo thung ngai suan kim chu a chaw hle maya chu ba ka an omna puk chu a thimin arim chekhera mai bok nen tho kharsa ati hle maya engtia chulai puk chunga lo om tamai nge ani ti po a hre thiam chi lo bok nen hlaulam ai ma in makati na chuan aril ru a ne so kani chu ti lai chuan lalfanu iron har to mo ti ri chu a ria chu o a hian rual chuan ngai suan kim chu a phuzoka a khu rukhal deramai a omna bul chu aron ri hruta chu ta tu emo hi abula chuan aron ting tamai le ngai suan kim chu tre thotin a zuang tho ngal soka lawa wanga o khur der chung hian tunge ini a hantia puk chung chu athim ema wangin engma apu fia tha thei lova abula ding chu tunge ani ti la a hre hek lo a hlau hle ringot mai ani chu ta ngai suan kim rin lo tak mai hian odam thuap mai hian lalfanu min hlau ma ta che ti na che ka tum love i ma khuwa ka ngai wang zo ka sin tin i pa chung changa kha chuan hlau thon tur ka nei love tuna phei chuan pa po i nei to ngu don em ni aron tilea ngai suan kim chu ading khong ngal ot mai hlau thong ti riat faran mai hian enge i soi om sia kapa chu athi to ti na em ni khongai takin kapa hne na chuan min huai kir le ram ro tin atam sui ti tamaya chuta mi pa o bok hian lungai su ipa chu aladam te ani zongin ila mule ema amai ro chu ka du dan hi rem min ti sak phot angai ve thungang a han tilea in ngai tua boy si se lovin ngai suan kim chuan enge i du chu soi ta che thil har satak ani lo ram ka bai sei alo ti vata chuta zoi te anui ri hak thom ron chuakin thil har satak ani love itan chuan a ol samlu tuklat mi pa o bok chuan lo ti le in a han chol deuh data ti chuan han soi chun zom le in surbung lal fa pa hi pasala nei in tiam turani in tiam thei love mo i du love mo ani chuan eng ti kama i pa mel i mule to ngai lovang ka thu soi om zia chu i hre chiang ang chu mo tin a thil phut chu a soi chuak ta nge a chu thu an khria chu ngai suan kim chu a saphat maya chu pa chu surbung lal fa pa khani ngei bokin a ria a hlau na zong te chu thin rim na chuan alu alan sota thin rim ti hriat tak mai hian ngai suan kim chuan nang mi doi se pa ka du lo che ti hriata wangin hetiang hian min rubawa mo chu takara nang ma nei tur che in min lavaw zui ve mo aza po izak chai lovem ni hetiang em ami paten omini hi kaloring ngai lowasin
i lo van za pui om ngai vele nang nei ai chuan thi pok a thlang zok ti hrero tin beidong zetina pukil ngeng chuan a thu sui ta noka thang kip chu aril ru a buai ve kheramai ngai suan kim hnen a chuan lalfanu surbung lalfa pa emomin ti ani chuan I hresual let der ania kei chu mi dang dai kani e kan lalfa pa nen hian in nei ula kati ema wangin helai hmuna hian ka hruai tamai che ani khonga in kan lalfa palaka chuan rilru chia pulo ramang che mi thata kania sin a han ti le a ngai suan kimero chuan thin rim zet mai hian a tua po chu ni la I thu soi hi pakhat ma karing ther te love eng thil ma ka tiam bok hek lawang che kapa in minron zon mu ma chu helai hmuna hian ka om char charanga ani mai lo ti chum makin chu ta tang chuan engma a soi zui le du to lo lungtian lal fanu chu arin anga ningot don lo ti thang ki po chuan a hre chiang ta kheramai a wawa han vau zam chi ni poin a hrelowa ngai suan kim chuan a thi chu a hlau lo tak takin a ring tlat mai si eng tin nge ati ta kang le pu chunga chuan ong pui reng theila ani box si lo a thil ti dan chu len sa pawan a hriat phei chuan a thinarim hle nge yang a to pa zong ngai suan kim chu chua le mai ril ruk ta soka ti chuan ngai suan kim kut chu phuar sakin amit chu atuam sak zuya lungtian kholama bok chuan a hruai kir le tange nge ani kan kuta in pe ula engtin ma kan tilawang cheu tia surbung lalfa pa in aw na o chu lungtian pasal tha za khup chuan lungtian pasal tha te hi mel ma te kuta kan in pe ngai lo thin du lo chuan in kholama kir le vek zong ro a lo ti let maka surbung pasal tha kham zamang chuan thin rim tak mai hian surbung pasal tha te hian thi kan hlau hlei nem ti pa in a silai chu ahmed puak ta dur mai le silai me pu cha ka lo za sekto an lalfa pamit mei an ven wang chawala in sum rap ram surbung tlang wal te chuan chutia an pasal tha in silai a han me pu ta ka chuan keipo ti ni om hrimin an silai chu an met pu zui ve ngal thuaya lungtian pasal tha te la in kut kuang kwa lo thlir lia mai mai tum bik hek lo le rang takin an chang len ve ngal zata le lam atang chuan silai ri chu ai chon zui ta dur maya an silai khu po chuan para chuang lo chau zong ani e khuate lo thip ta ka chuan silai ri po chu akhat tiela chapui kang rem lam to maula puak ri pheu anglek chau hi ani to phen thatak ne in kap an ni awangin chu tilu tukin thi le hliamero an tamlo lungtian lam chumi pathum an in chana panga in hliaman tuar thunga surbung lampo pahni lai an in hlo ve thomai hliam tuar po pahni khat chu an om ve ome khua lo thim ta ka chuan han in ka zui reng thei ni heklo du to kang o ti pom chuang lovin silai ri chu akhat tiela reilo te nuwa phei chuan silai ri chu hriat tur om to lo an thian hliam tuar te le mi thi te chu boi puin a khoi lam ve po chu an boi hle maya lungtian lam chuan an thian te ruang chu azanin an phum hal sokat hliam tuar te ro lal in lama an zon chho thunga chal huayan asilai lo endik mek lai chuan apa chuan ron pan hnain kafapa I tha mo a hantia chal huai chuan ka thai kapa nang zok enge I an alo ti let ve ngal sata apa chuan ngai tom ka ni lo ve silai mu ilanga ang chumo a hanti chuan chal huai chuan tlem chu kala nei ima mo de vem ni ti in asilai mudana chu a han ban sui ngal sata ma se apa chuan ma mo lo ve amai ro chu tuna tang chuan silai mu kan ren via wangai tong zan lama hian min ron bei thut mai theya in ring rengin omang che a hantia midang omna lama chuan akal son sui tangala an rin ai lungtian lamin tanan lo kho thei ne ka wang chuan surbung pasal tha te po chu an khila highlight ling zok hle maya ol sam te lungtian khua chu lak thei mai an in rin ve net
an rin ang alo ni der silo kulbang chana in ka ringot chuan omzia nei lo ti po an khe chiang hle to kong dangan ngai tu angai ta kham zamang chuan an lal fa patne na chuan kul hi lo kap vak ula chumi chungin tlangwal then khat hruain kho chunga lu kan lo tum thung don nia he ti ringot zongin kan lu chua thei lawang a han tia le japawero chuan an kholama kir le mai alo ril ruk man to ma se an pasal tha te chuan an du don hau silo pasal tha kham zamanga rot na chu apom pui tange nge a surbung pasal tha te chu mun nia in thenin pol khat chu kham zamangan a hova adang zong chu an lal fa pa chuan a ho ve thunga ti chuan kham zamang le a ho te chuan mun dang atanga kho chung lu tumin an thian te chu an kalsan ta lian do thang te chu an chawin an mut po a chuak khermai kholama tangin an mani ron pui tu tur la chu an om der mai silo lal thang tin lian chuan atlang wal te chu khoma han tum viawa ma se tu ma a mu zo tat lo a thin po arim kher mai upa pakhat chuan lalpa kan tlang wal te hian surbung pasal tha te ma chon hi an zuam lo ni berin karia a han ti dek deka lal thang tin lian chuan thin rim set mai hian doi ziap zuap hlom lutuk mai a za po a za thak lutuke nakina an chung thu kalangai tuang a han ti zui luka chuta ama vek chuan kan pasal tha te po an rila tram tuang tunge ei tur zuk pe don cheule a han ti zui le ngal zata ma se au pa te chu an ngoi ran mai sia an in mel rek rek ringot mai ni chu zong lalpa ngai dan ani talo changkhe khok tak mai hian ole a tha e nang ni le zel point min lo phat san reng zunia in mel po hi ka mutui nek to lo ve rang takin kalal in chunga tang hian chuak ngal ro voi khat te po ka ma hian ron in lan le to ngai su nang ma ni wang phiang sen hian kan tlang wal te po an doi zep zo ta ani hi chuak thoi ro tin avin ta thot thot maya upa pakhat chuan lalpa a han ti dek deka lal thang tin lian chuan vin zet mai hian chuak thoi ula ni mai engma in thu soi ka ngai tha to don lo mi doi zep le rin om lo te mel hi ka mu chak to nek lo ve a lo ti sui phiar maya an lalpa ber athin rim tak e ma wang chuan upa ho po chuan engma an soi zui ngam talova mei khup zulin lal in atang chuan an chuak tange nge a lian do thang te chu an om muna chuan chauti riat set mai hian an thungoi hiai mai hloma surbung lam malak dan tur an riat lok miau lo wangin lo saku ser nga ngot amai lo chu ti theidang wakan nei si lo an ril la chu ata bru to hle maya ma se chu ero tu ma in an soi chuak lem lo thunga kho chung lam la chu are vong mai si chutia ril tram le chaw tak an om lai chuan an rin lo le be sei lo lutuk main an lalpa ngei thang tin lian chu nula then khat huain an ron lang ta mai le zuthum tha tak ba ka cho ei tur an ron kenga lian do thang te chuan makan ti in an in thla hung lek zok ani ma se lal thang tin lian chuan ka pasal tha te u in thla hung ma ta cheu le puar tak khan ein in ro lung tian khua hian nang mani chau lo chu chan tu po ani tak lo hi a han tia nula ho chuan cho ei tur chu an han buat sai zunga tlom ngai ril ruviau ma se an ril atram to bong nen ngoi rengin cho chu an bar sui miala an lalpa tong kam han chak chua dana chuan thil enge mo tak awmani ringin lian do thang chuan lalpa kho chung lam bo ruwa ka tha mo a han tia lal thang tin lian chuan ril runat mel tak chung hian e pasal tha a soi po za thake kau pa te tak ngial point min phat san zota ani ber hi mo a han ti chuai ruya tlangwal ho cho ei lai chu an top ngal maka ngoi rengin an lal pa chu an thir sui ngal thap mai
pasal tha zakhup chuan achil han chak thot pa in an lalpa hne na chuan kan miten om ho chuan min wa han ti sak ngai em kan khua hi mel makuta tuma se an poiti mi alo ti na ni chu a han tia lian do thang ero chuan e lalpa lungai reng reng su khai ke ni kan lom chung hi chuan I khua hi mel ma te kuta at lungai lawang alo ti ve thunga lal thang tin lian te kholama an let le nu chuan lian do thang chuan anau te ho hne na chuan khai le kha kholam chan chin chu kan hrevekin karinga ke ni chau hi kan lal le mi puite in ngan om chun kan ni ta kan thian te la ka tangin tran puina be sei tur om lo fe lung tian khua hi thei top cho in hum him kan tum tur aniang mel ma te kuta atlu ani vai songin a chunga cheng zong zong te zalen na chulak bo ani to anga dam chung in bidang thu nuaya kan kun to don ani kan lalpa tan chau kan be don ani lofa kan tu le fa te kan chung te zong zong tan po kan be don ani ti hereng ula thia tul ta ni le huai sen takin kan thi mai tur ani tuma mel ma te kuta in pesu ula tlan che hek su ang cheu tin a han fui zui dap dapa tha eng dul rui nuaya chuan eng thil nge lo thleng don ti hre hau lovin an tan mun thewa chuan an thu le wang to hloma arin di chen po an thu man om love surbung lama tang chuan silai ron puak le ta thuai mai lung tian pasal tha te po chuan rang takin an lo chang len ve ngala silai ri chu ain chhot ul areng maya ma se surbung lam chuan kul churan lu chua tum om point an lang lofa an ron tong pong ka vel mai ni in alang zok ma chu chuan lian do thang ngai ati thalo riau mai pasal tha zakhupa hne na chuan kan mel ma te che dan hian ka ngai reng ati thatlat lo mai hetia min ron ka boi chung hian then khatin kho chunga ron lu ruk an tum nge in ka ring deuh tlatani a han tia pasal tha zakhup chuan kho chunga an ron lu tani vai zongin ke ni chu bel chung sa kan ni khal mai a lo ti toy taka chu ta lian do thang chuan tlangwal som vel hruaila kan lalpa ka mun him lama han in sa seng pui ta che a han ti chuan pasal tha zakhup chuan ni love heta hian atop thlengin kaum don ani I du le nang ma zo kha han kal ro ka thu ai chuan I thu chu apom po apom zokin karinge tin alo tial ve thunga chu ta lian do thang chuan chal huai chu tira han tum ve le a ma se chal huai po chuan kapa helai muna hian atop thlengin ka tang don ani ke ai chuan tlangwal dang tir jok mai ro khai tin ani po chuan alo tial ve le tlat mai amai ro chu lian do thang chuan an lalpa chu angai tu e ma wangin tlangwal panga chu kho chunga lu tur le an lalpa te nu pa chu arang thei ang bera mun him lama lo in sa seng pui tur chuan atir tangota chung tlangwal panga te chuan an thian te kalsan chu an khe hle maya ma se lian do thang thu chu an tial khe boxi khe tak chung chuan an kal tange nge a an thian te an liam fel deuh chi atia chuan kho chung lama silai puak ri an khe tatlat mai le lian do thang le zakhup chu an in mel ngal zoka chu ta zong nial rual lovina an mel ma te chuan kho chung an ron lu ta ani ti an khe ngal maya chu ta pasal tha zakhup chuan lian do thang hne na chuan nang ma tal kan lalpa ve him turin kho chung lama lut vat aro khai helam hi chu ron ngai tu du to su apoi mo to love thei top cho in lo dan kan tu mange a han tia lian do thang chu a han toy khot lai dewa ma se pasal tha zakhup chuan kal thoi ro khai chu ti lo zong I tlai pal hlau da nge ti in a han tur le a lian do thang po chu muang chang to lovin tlangwal som zet hruain kholam pan chuan an tlan chho ta hloka heti la hian lungtian upathen khat chuan surbung lal fa pa mu tumin khua chu aru ka chua san an lo tum ve mek boka an lalpa in ati dana khan an lunga oi thei bi ngang lova surbung lal fa pakuta chuan in pe kan tumani ma se an tum angin thila thleng talo
pasal tha kham zamang te khan eng tin amo kho chung an ron lu thei hlau maya ma se mi hring mel reng mu tur an lo om hau lo mai tin in te po chu athim thiap mai hloma rin hlel rual lovin lungtian khomi pui te chu mun him lama an lo in sa seng man to ani ti po an hret hiam maya chu chuan an thin rim na po abel cha ngang mai lal in lampana an chho mek lai chuan lungtian lal u pathen khat te nen chuan an in tok hlol maya kham zamang te la in an thin rim hri thlang na tur an mel lai tak alo ni bok nen eng kho soi set lovin lungtian upa te chu an kablet ngal tol maya chu an silai puak ri chu ani lian do thang te point kula tanga an lo hriat khani lungtian lal upa pakhat chuan aban phar chuak thuain zangai mel ma kan ni love ti in a han awa kham zamang chuan chu pa chu silaya tin run chung hian tu te nge in nia khoya tlan bo nge in tum teng chuai mai hian a han tia chu pa chuan khur dur chung hian lungtian khon bol upa te kan ni e in do kan du lawa wangin kan lalpa nen kan thu a in mu thei lova surbung lal fa pakuta in pe kan tumani e tin kan mi te tamzok po in do hi an du lova ram hnuai lama an in sa seng vekani tuna hian mitlem te chau kan lalpa hian lam tanga nei to e a han ti loi ruta chu ta zong kham zamang chu anui ta sun mai chu lungtian khon bol upa hne na chuan ani le in lalpa chu tuna khoya nge om a han tia upa chuan lal ina aume tuma ama veng tu pon om lo tia a chan lai tak chuan lal in lampanin mei chera ron de chho ta tlat mai chu vele kham zamang chuan chu lungtian lal upa chu han ben thluk top pain enga nge don min hril ni nakina in chung thu hi kala ngai tuang a han ti vin tuara chuta anaw te ho hne na chuan tuna lal in lampanin rang takin tlan chho ngal ro tan lo kho ve dek chu tuma dim hau suang cheu a han ti sui ngal sata surbung tang wal te chu lal in lampan chuan an tlan chho sui ngala kham zamang chuan lungtian upa pakhat ne na chuan in pasal tha te omna chuan sukal ta ula in lalpa chu kan kuta om to ti su khril ro an ral thom te nen kan kuta an ron in pelovani chuan in lalpa te nu pa kan tha tur thu in su khril don nia tuna rang takin kal ngal ro ti pa chuan ama nai ber tu chu a han beng zui rama lungtian upa te po chu kul lampan chuan man mo takakal zui ngalin kham zamang po lal in lampan chuan atlan liam zui ve ngal zata lian do thang ten lal in an han thlen chho chuan an tlai hretani ti chu hril le ran pa pon ngai lo kher mai lal in chunga lu man tum lai chuan in chung lama tang chuan o teng chezet mai hian in lalpa chu kan kuta aum to a nang ni point in ral thuam te khada tharo ti in aron aw lava lian do thang chuan thin du lo chuan kan lalpa kha chuang ngal ro kan hual vek to chewa in tlan chuak thei chuang lawang ti in a han aw len ve ngala ma se kham zamang te chuan an ni ai tlem zong tai chu an lo hlau i kho lo mai chuta kham zamang bok chuan pen khat polal in hi in ron nai le ani chuan kan kap nga lang cheu tin in lalpa po hi kan that ve ngal bokang aron ti rum ta ul mai le lian do thang te chu mi som bor vel chawan nia lal in chunga om te la chu an le ta tam an ni thung si avalu chua tum ngot don se mani lu zuar an ni hrim don sia tin an lal te nu pa chu ngai tua ten lo thei an ni bok si lo malak dan tur chu an bang bo kher mai chu ti lai la ina kham zamang la chuan in peturin alo nor ve sek amai le ngal bok ne tuna chuan zan po a rei ta in coffee nga chat lek ani to zok ma tharal lam to chuan lungtian khua chu peilo mel zet hian aron chundul taka kholai dung chu are hian are tloka ui chau bo thom tak yel po hriat tur om lo
lal in atanga pen somni vela hla chuan lian do thang le anau te chu mut chuak ti riat farhan mai hian an ham bai mai hloma achang in lal in lam chu an thlir le zau thin boka an lal pa te nu pa chu engtin nge him dap taka an chan chua theyang ti ringot mai chu an ngai tua thil ol sam taka ni lo mai baka a hlom ziala chu an khachiang ema ruam man na fel tak nen lo phei chuan che chuanga mai chi po ani lo lian do thang ril ru po abuai ve kherra mai tuna chuan khua po watran to in leilung po alang tan ruai to chu ti lai tak mai chuan kul lama chuan silaya puak le ta zot mai le lian do thang te po chu an thungil ngal zot mai hloma an kalsan tak pasal tha za khupa te chu an ngai tua khera mai silai ri la chu ana satul mai si han in pui tur chuang an om big der si lo lian do thang thin tot lutuk chuan ngai tua chiang mang hlei lo hian ani ni kan ni to mai ning chu voin hian bel malaman thi lo point keital ka thiang ti paina lal in chu apan tamai anaw te la chuan an pasal tha chu phat san an lo tum big der si lo rang takin an sui ve ngal sata lung tian lal in le avela chuan sur bung tang valte chu silai nen an lo in ring na samaya chu tia lian do thang te mel an han mu ta ka phei chuan trong kap tha enge in du tia han in zo ma sak pom lovin an lo ka mal thoi mai renga lian do thang te po chuan rang taka lo chon len ve ngalin thi sen po aluang rang kherra mai heti la hian thang kib le lal fanu ngai suan kim te po chuan lung tian khua chu an ron nai le hle to zan khua kalan ni awangin ngai suan kim chu achawin amut po achuak to khermai ama man tu pa la chuan chola rod du der mai si lova atap lo chau hi ani to mai anu le pa te ne na kir le tur chu ni lo phei sela chuan akal thei to ngut lovang le thui fe an han kal le nu chuan thang kip chu ading tange nge a chu ta ngai suan kim ne na chuan lal fanu heta tang hi chuan khua po a hla to lo boka helai thleng hi ka thla mai che aning chu dam takin le a han tia ngai suan kimero chuan kam khat ma in a chang let lo man mo takin an kholam pan chuan akal zui ta hloka thang kip chuan a thlir zui vunga chuta lungtian kholama silai han puak ri dur thom ni om taka hriat ta ka ero chuan har chuak thutin rang tak mai chuan ngai suan kim chu a zui le ngala ma se lal fanu chu a muta hau lo mai chu tiang tur khopakal chakla ani der si lo lian che van atum lo lutuk tak maya chu tiang muna an lal fanu a han muthut mai chu makpo ati kher mai ngai suan kim la chu ama chawin ala ni le takal den lian cheu chuan ril ru ver ther le ngai tuana ten om tak mai chu anei ngala chu ba ka hun rem chang chu atana om thei to don chuang em ni an lal pa la athi nge adam ti la riat ani to box si lo ole bung li na chu tikhan alo top le ta bunga na min lo ngai thak sak le theu don nia